Kum 1922 a ni a, Pennsylvania-a hmeichhe naupang pakhat Mary chu a pu in lei lo pe in, Pathian thil siam te chu kan zah thiam hle a pawimawh thu te lo hrilh in, lei chuan chanchin danglam tak tak a neih thu te chu a hrilh bawk a. A locket awrh lai pawh chu pe in a pa hnen atanga a dawn a nih thu a hrilh a. Chu locket chu ramhuai lak atanga mihring te chhan him theitu a nih thu sawiin locket chuan ramhuai lak atanga a pa a chhan him lai chiang taka a hmuh thu te chu a hrilh bawk a. Zanriah an ei lai chuan Rose-i pa William chu rilru nawm loh hmel zetin a lo thu a. A suangtuahnaah te chuan an indo laia hmelma sipai te nena an inbeih lai te chu ngaihtuah chhuakin A awm dan avang chuan hrehawm a ti hle a, chaw ei dawhkan chu thawhsanin a fate ho chuan mak ti takin an lo en zui bawk a. Rose-i unaute chuan a pa chu engvanga chutiang a awm nge tih lo zawtin a nu chuan a dam that vak loh thuin a lo chhang a. Zan an mut hnu chuan William chuan thawm mak tak a hre leh ta a, a khum bula tubo a chhawp chu la nghal vatin a bula mu a nupui chu a that ta nghal a. Rose pawh chuan thawm chu hriain a lo harh ve a, a pa chuan a unau dangte pawh chu a that vek tawh a lo ni a. William chu Rose-i room ah chuan va kal lehin Rose chu a lo awm tawh lova, pawn lamah chuan va chhuak vatin Rose chu a va nang ching ta a. Rose chu Hank tih a kovin Rose chuan Hank a nih loh thu a lo hrilh a. Rose pawh chu thah ve nghal mai a tum ta a, mahse Rose-i pu chu lo chhuakin Rose chu tlan chhe nghal turin a lo ti a. Rose-i pu chuan silai a keng a, William chuan Rose-i pu chu lo beiin silai a ri chhunzawm bawk a. A tukah chuan police ho chuan Mary te in chu lo enfiahin police zinga an hotu Search chuan William chu indona atanga a lo haw hnuah a rilru a chian vak loh thu leh a rui avanga chung thil te chu ti nia a ngaih thu a lo sawi a. Police zinga pakhat chuan William chuan a nupui leh a fate a thah thu leh a fate zinga hmeichhe pakhat ruang an hmuh zawh loh thu te chu a lo sawi a. Search chuan hmeichhe naupang chu an in leh a chheh velah te chuan zawng nghal tura tiin an in atanga hla vak loah chuan Mary chu an va hmu ta a. In lama an hruai kir hnu chuan Search chuan Mary hnenah chuan chhungte dang an nei em tih lo zawtin Mary chuan an chhungte mi dang tumah an awm loh thu a lo hrilh a. Chhungte dang an neih tawh loh vang chuan Search chuan Mary chu hmun him taka a dah tur thu leh chu hmunah chuan hlauh tur engmah a awm tawh loh tur thu te chu a lo hrilh bawk a. Father Henry chu biak inah a lo tawngtai mawlh mawlh a, chutih lai chuan mi pakhat lo kalin hmeichhe naupang chu an lo hruai thlen tawh thu a lo hrilh a. Chu pa chuan hmeichhe naupang chu enfiah tur a lo ngenin Father Henry chuan Reverend Mother-in chung thil chu a tih tur thu a lo hrilh a. Rose chu sakhaw lam thila hmeichhe ho awmkhawmna chu an thlenpui ta a, chuta an hotunu Mother Agnes chuan a lo dawngsawng a. Mother Agnes chuan an zinga him taka a awm tawh tur thu chu a lo hrilh bawk a. Kum sawm liam hnu chuan Rose pawh chu nula puitling a lo ni tawh a. Rose chu biakinah kalin sual puanna room-ah chuan Father Theodore nen an inbia a. Mary chuan chu hmuna a awm hnuah a rilru-a a pa a awm tlat thu te chu a hrilh a. Father Theodore chuan sister an nih theihna atana thutiam hnuhnung ber lak chu a inpeih tawh em tih a lo zawt a. Mary chuan a inpeih tawh thu lo hrilhin khawvel thil ten a la tihbuai deuh thu te chu a hrilh tel bawk a. Father Theodore chuan a rilruah thil dang dah lova bul tanna tha tak nei tur chuan a lo fuih a. Chumi hnu chuan kum riat lai chu hmuna a lo awmpui tawh Sister Ella nen chuan an inhmu a. Sister Ella hnenah chuan thutiam hnuhnung ber nei tura a inbuatsaih tawh thu chu a lo hrilh ve a. Zanah thil eng emaw a buaipui mawlh mawlh lai chuan a room ah chuan thawm eng emaw a hre ta a. Mary chuan a thawm hriat chu a hlau hle a, a pu locket pek chu hmanhmawh takin a phawrh ta nghal a. Tawngtai nghal mawlh mawlhin a hnung lam atang chuan mi tu emaw in an ko niin a hre bawk a. Chung thawm te a reh tak hnu chuan Mother Agnes chuan a room ah lo kanin buaina leh harsatna te a nei em tih a lo zawt a. Mahse Mary chuan engmah buaina a neih loh thu a lo hrilh a. Mother Agnes chuan chu hmun a lo luh tir atanga chhungkua tak tak anga an en thu te chu hrilhin a chhungte boral vek mahse Pathian leh anni chu a lama an tan tlat tur thu te chu a hrilh bawk a. Zanah tui taka a mut lai chuan mangchhia a nei leh ta a. Thil eng emaw in lo thununin a ka tangte chuan rannung an lo thlawk chhuak bawk a. A tukah chuan inpuanna room ah chuan a kal leh ta a. Father Theodore hnenah chuan tanpui a ngaih thu hrilhin Father Theodore chuan zan lama a thil tawn te chu a lo zawt a. Mary chuan a pa a la hmuh chhunzawm zel thu te leh a pa chuan min that rawh a lo tih thin thu te chu hrilhin a mumang leh a suangtuahna ah te thil mak tak tak a hmuh thin thu te chu a hrilh bawk a. Father Theodore chuan a thil tawn ang chu midang chungah pawh a thlen thin thu leh chung thil chu reilo te-ah an pal tlang ve thin mai thu te chu hrilhin chak taka awm tur leh a rinna ti nghet sauh sauh tur chuan a fuih bawk a. Chumi hnu chuan Sister Ella leh Sister Lily te hnenah chuan va kalin chu hmunah chuan thil danglam eng emaw tak an hre ve em tih te a va zawt a. Mahse Sister te chuan engmah an hriat loh thuin an lo chhang a. Sister Ella chuan a dam tha vak lo nia a rin thu lo sawiin doctor hmu tur chuan thurawn a lo pe bawk a. Chumi hnu chuan inpuanna room ah chuan va kal lehin Father Theodore chu a harsatna tawh te chu a hrilh leh ta nghal mawlh mawlh a. Mahse Father Theodore room ah chuan tumah an lo awm lo va. Chu room atang chuan chhuak nghalin Jeremine nen an inhmu a. Jeremine chuan Father Theodore chu zan lam sermon tur a inbuatsaih thu chu lo hrilhin ani chu biakinn a awm rih tura Father Theodore-a'n a tih thu a hrilh a. Mary chuan Father Theodore thutna ah chuan mi tu emaw an awm ngei thu lo sawiin Jeremine chuan rei tak chu laiah chuan a awm tawh thu leh midang tumah an lo luh loh thu te chu a lo hrilh a. A room a a intihfai mawlh mawlh lai chuan thawm eng emaw a hre leh ta a. A hnung lam atang chuan kut chuan lo banin thawm mak tak tak a hre chhunzawm bawk a. Chutih lai chuan a hnung lam chu hawi thutin aw chuan that vek rawh a lo ti a. Zanah tui taka a mut lai chuan thil engin emaw a lo tibuai leh ta a. Father Theodore chuan a kawchhunga ramhuai chu lo hnawh chhuah sak tumin a lo chhang harh ta hlawl mai a. A tukah an hla rem tur an zir mawlh mawlh lai chuan Rose chuan an hla zir te pawh ngaihsak lem lo chuan ring takin a lo au a. A thiante chuan an hlau hle a. Rose chuan Mother Agnes hnenah chuan ngaihdam dilin chu hmun atang chuan a tlan chhuak ta nghal a. A room lam pana a tlan lai chuan banga an cross tar te chu a letling zawng a lo awmin Father Theodore nen chuan an intawk ta nghal a. Father Theodore chuan Mother Agnes-in a zawn mek thu chu lo hrilhin Rose chuan a dam that vak loh thu a lo hrilh ve bawk a. Father Theodore chuan chawl hahdam rih tura hrilhin Father hnung lam bangah te chuan thil mak tak tak a hmu chhunzawm leh ta a. A hlau lutuk chu a tlan chhe ta nghal a. Zan lamah pawh chuan a suangtuahna chuan a tibuai chhunzawm ta zel a. Jeremiah-na'n banga cross letling zawnga lo awm te a siam that mawlh mawlh lai chuan Rose chu ring taka lo rakin Jeremiah pawh chuan a hlau hle a. Reiloteah chuan Rose pawh chu pangngai takin a lo awm ve leh ta a. Father Theodore leh Mother Agnes te chu Rose chungchangah chuan lo inbiain Mother Agnes chuan Rose-in Father Theodore hnena a harsatna leh buaina a thlen thin te chu a lo zawt a. Father Theodore chuan chung an inpuanna te chu midang hnena sawi chhuah mai a rem loh thu chu a lo hrilh ve bawk a. Mother Agnes chuan Rose-i chu a enkawl lai a nih anga a harsatna te chu a hriat ve a tul thu chu lo hrilh lehin Father Theodore chuan a hun kal tawh avanga chutianga buai a nih thu chu a lo sawi a. Mother Agnes chuan Rose buaipui tur chuan Father Henry call mai a duh thu te chu lo sawiin Father Theodore chuan Rose-i chu a naupan lai atanga chutianga awm a nih avang chuan Father Henry enkawl theih a nih loh thu te chu a lo sawi ve bawk a. Mother Agnes chuan a rang lama Rose-i harsatna te chu chinfel sak vat a duh thu chu sawiin a chhuahsan ta nghal a. Zan lamah chuan Rose chu thil engin emaw lo ti buai lehin khumah chuan a tal nasa hle a. Sister dangte chuan lo buaipuiin a hnung zangah te chuan hliam hnu hma a lo awm teuh bawk a. A tukah chuan Father Henry chuan chu hmun chu lo tlawhin Mother Agnes chuan an thil tawn te chu a lo hrilh a, Rose awm dan mak tak tak te chu hrilhin Rose-i room-a cross an tar te chu a lo thlawh nuai nuai thu te leh chutiang thil chu a la hmuh ngai loh thu te chu a hrilh bawk a. Father Henry chuan Rose chu a rang thei ang bera a hmuh duh thu chu a lo hrilh ta a. Chutih lai chuan inpuanna room-ah chuan Rose leh Father Theodore te chu lo inkawm lehin Rose chuan a harsatna hrang hrang te leh. A suangtuahna a Father Theodore-a'n a kawchhunga ramhuai lut hnawhchhuahsak a tum thu te chu a hrilh bawk a. Thawm mak tak tak a hriat reng bakah a taksa chu thlarau sualin an thunun thin thu te chu hrilhin a chalah chuan tui a lo far ta nghal a. Father Theodore chuan Rose hnenah chuan a naupan laia amah ang chiah a awm Christopher chu chutianga a lo buaipui tawh thu te chu a lo sawi a. Rose chu hlauhna in lo man leh in a awmna room atanga chhuah a tum chu kawngka a lo inkalh tlat mai a. A awmna room ah chuan tui lo khat vekin Rose chu a pil dawn ta mai a. Father Theodore chuan amah anga awm Christopher chu chhel taka awm tir a tum laia Father Henry an koh thu leh Father Henry chuan a kaw chhunga ramhuai lut hnawh chhuah a tum thu te chu lo sawiin Rose chu tanpuitu kovin a au nasa hle a. Father Theodore chuan Rose hnenah chuan piantharna dik tak a nei a tul thu chu lo hrilhin Rose chuan a lo bei ta thut mai a. Father Theodore chu a thi ta nghal a. Rose pawh a suangtuahna atang chuan lo harh chhuakin Father Theodore ruang a hmu chu a hlau hle a. A room ah chuan hmanhmawh taka kalin a pu in locket a pek chu lo kengin a tawngtai mawlh mawlh a. Chutih lai chuan Jeremiah pawh lo kalin Rose chu Pathian nung tak tak be lova lei leh a locket te be thin nia a hriat avang chuan a lo hau a. Rose chuan a awm dan te chu midang hrilh lo tura tiin Jeremiah chuan Mother Agnes in amah enkawltu tur mi a kohsak thu leh a rang lama a room a kal tura a tih thu a lo hrilh a. Chutih lai chuan Sister Ella leh Sister Lily te chuan Father Theodore ruang chu lo hmuhin an hlau hle a. Sister Lily chuan Rose-i thil tih niin a ngai a. Mother Agnes chu ko nghal vatin Mother chuan chu room-ah chuan tunge lut hnuhnung ber tih a lo zawt a. Sister Ellie chuan chu room-ah lut hnuhnung ber chu Rose nia a hriat thu lo sawiin Mother Agnes chuan chu room chu chhuahsan vek turin a ti ta nghal a. Chutih lai chuan Rose chuan Jeremy hnenah chuan a taksa te chu kang ang maia a awm thu leh tanpuitu kohsak tur chuan a lo ti a. Jeremiah chuan a tana tha tur a ngaihtuahsak mek thu chu a lo hrilh ve bawk a. Jeremiah chuan Rose hnenah chuan chu hmuna a lo awm tir atanga tibuaitu a nei tawh tih an hriat thu te leh amah enkawltu tur Father Henry pawhin a hriat vek tawh thu te chu hrilhin chung amah thununtu ramhuai chu Rei tak amah a inlar lova a awm thu leh thutiam hnuhnung ber a lak dawn atanga a lo inlar tan avang chuan a taksa te chu thunun tura Pathian hnenah rinna nghat tur te chuan a ti a. Rose chuan chutiang chu sawi tawh lo tura lo tiin Jeremiah chuan a thlarau chhanhim a duh avanga chutiang a ti chu a nih thu a lo sawi ve bawk a. Chumi hnu chuan Father Henry leh midang pahnih lo lutin Rose chu an lo hruai ta nghal a. Rose chu khumah phur be niin a sir tawn tawnah chuan sister te an lo tawngtai mawlh mawlh bawk a. Rose chuan sister te hnenah chuan a awmna hmun chu zawtin sister te chuan chu hmunah chuan rei tak a awm tawh thu an lo hrilh a. Rose hi amah thununtu ramhuai avangin he hmunah hian rei tak awm tawhin amah hian a awm dan te pawh a hre mumal lo a lo ni a. Rose chuan Mother Agnes a hmuh duh thu lo sawiin Jeremiah chuan Mother Agnes pawh chu a boral tawh thu a lo hrilh a. Amah thununtu ramhuai chu bei let tura tiin Rose chuan a lehkhabu chu a lo dil a. A lehkhabu ah chuan a awmdan zawng zawng a ziah vek thu te chu lo sawiin a lehkhabu an han entir chu lehkhabu ah chuan thil dang inziak lovin ramhuai lem ni awm tak tak te chu a lo inziak teuh mai a. Jeremiah chuan a chhungte an boral vek hnuah chu hmuna a awm thu te chu hrilh nawn lehin Father Henry chuan ramhuai hnawhchhuahna chu a tan ta nghal mawlh mawlh a. Rose chu ring taka rakin Father Henry chuan holy water te chuan a theh bawk a. Rose chuan a suangtuahna ah te chuan a pa William chu hmuhin a pa chuan ngaihdam a lo dil mawlh mawlh a. Chumi hnu chuan Rose tibuaitu thlarau sual chu lo che lehin a bula sister te chu a that nghal a. Father Henry pawh chu a khabe te chu balsakin a that ve nghal bawk a. Jeremiah chuan Rose-i locket chu lo phawrhin a kawchhunga ramhuai lut hnawt chhuak tur chuan a bei ve leh ta a. Mahse, ani pawh chu tukverh atang chuan a paih chhuak ta nghal a. Chumi hnu chuan Rose leh chulai hmun chu a kang ta nghal a.